mizo black panther chanela lo lom le vek chu ole tun truma chuan ai bok a chiat na thleng chung chang landslide na sa tak mai a oma chuta chuanin in tam tak lu ngam loin a oma chuanin in engemaw zat kha leimin hian a hnawlh bawk ani pivan lal ruali le pumathiu lal chan himate po an ruang hun engemaw chen zon angaya ai bok tlang an buai hle ani tuna kan hmuh lai hi ai bok leiminina a tuamna street a khani ta a chu kan han en zuai anga ai bok leiminina khilai street ati chiat ma khi kan thlir ho le don ani tun tum cyclone remalina ai bok street ati chiat nasa taka leimin asiama wanga tengten khilai hmuna chengtena an lo tor na sat zia khi video kan hmuang khian kan hre thiam thei mai awme in tam tak chena tlak lovin asiama in then khat chu leimin nasa tak khan a hnawlh bo ani tin tunah hian ruang hmuh lo te pawh a awm niin kan hria a hnawlh hmaa khilai street a khi tunah kan lo thlir ho dawn ani aizawl lama tangin lunglei lam panin kan tlana tikhian an bangah khian khilai banga airtel top up signboard in tarnak hi kan leimin inati chia street akha ai tran ta khilai tang khian khilai len phei khi ti ta ni uluk devin kan enanga du thu samin a picture hi a siam rem thei lova mara chu thei top chuan kan ro siam rem ve chu nia o tikhian an street helai aizawl lama tanga aton tir alan dan chu tikhian khi ni ta ni tikhan ka han tolh phei le hreta concrete rel kan hmu ta ni khilai concrete rel khi kumina chuan sakpum ani to ni in a hriata yom sa kan hmuang khan concrete thapui mai kha loading to a khilai len phei atang chekin pivan lal rual ite tuna chiat tok mek te pu mathiu te building ina kha ain tran phei ta ni ole amasa in tuna kan hmuh na lam khi aizawl lama tanga lunglei pana kan kal khan khilai street khi kan lut ta a khilai street kan han lut chia kha tuna kan hmuh na lai khi khilai phei tang khianin leimin khan anuai tan ani o tuna in kan hmuh lai mek khi van tuina tok mek pi van lal rual ite in len phei kha nia tuna in lo lang chia hi hei hi pi van lal rual ite then om chi a om ani a ti chuan hemi dot che hian pi van lal rual ite in chu a om ta ni
hei hi pivanal roli te in chu ani a chuan a piah hianin in dang kha la awm phei neuh neuh ta a khilai street kom chak kong ko khi sang deuh sang tak mai ani a ama ro chu khilai a lang zin te khi chu a sang lo a khilai a chhak lamah khianin tlang ala kal chho ta a khilai vel atanga force na lutuk taka leimin leitawlh chuk khanin a hnawh chuk ta o khi pivanal roli te in ani a piah khian an vok chu chhumna in a awm bawk ta a o hei hi an vok chu chhumna in ani a picture hi a rang lutuk em o in pa ngai khi an mahni chenna in ni awm tak ani a chuan hei a piah chiah helai rangva awmna hi an vok chu chhumna in te ani ta helai syntax te awmna hi khilai vel khi amam thlata vek mai ni video masalama khan in lo hmuang khan video tir lama khan karon dah lan zuk to kha chuan a top lama hianin i amin nuwa video kha toy te karon da le dona chuta tang chuan in lo en mil thiam chho ve thei to mai chuan ka ringa heti han soi ringo thian chuan in pa soi tur te chiam hi a awm vak lo street view a hian chuan amuna kan kala special report kan va pe ni lo hian chuan soi tur te vak om lo ama ro chu amin ma le amin nu mudu tan khan endu tan khan a thave ta ni heting hi i amin ma kha ala mulo tan chuanin amin nu khan danglam na te vak kha om lawa ama ro chu amin ma kan mit thla kan lo hmu thiam thei nan khi tiang khianin karon te ta amin nu khianin khi tiang ang khi alo ni mo ti kan ti thei nan khanin khi tiang hin karon da chuak ta ni thei top chu in du ang tok phei chuan kan ti fia in mu nuamin kan siam thei lowa ama ro chu kan hriat thiam thei nan ran tar lang zoi zoi ani e a in zong zong hi tu tenge an ni ti kha a hmunami te kan va zot kher lawa ama ro chu khilai phei khi an riak chhuak deuh vek ani om ngam na chi ni lawa lei min kha rap thlak lutuka khilai pheiah khianin mahni ina tuna riak tang chu an om lawang pakhat man om ka ring to lawa tuna mi kan in kan hmuh tak hi he building a hian pi vanlal ruali fa te pahnih kha hei hi api te in ani a an lo riah chhuah lai tak ani he ina hian an lo riak chhuka he in pawh hi tuna chuan riah na ngam ani to lawa chir khan ati ber vek to ni video hmasa khan a tir lama khan in lo in hmuang deuh khan a ber vek to ni khilai building sen hem apia phei o tuna kan ti lan na lampang helai phei te hi adla den zual lai te pawh chu ani mai theia helai phei te pawh hi riak an awm tawh lo bas helai phei hi thui phei ve zek le ngala na tlang te pivanal ruali te kami an thlalak an tar na mun te pokas kan vala thleng phei lo wa mo changin kan lang phei ri ri anga heng lai phei te pawh hi a fil thla deuh vek mai in ka hria
akar lak lo kan lu phei lai khianin kan kal phei lai khianin kan thu tlem te kan soi ve lok nga ka video street view siam masak mel thum ami kha pathian zara 100k kha viewers ka lo nei tling ve der maya in zara ka lom hle mai chuan subscribe te kha min lo thei hil sak lo la video te hi atam thei ang ber min lo share chhuat sakula ka lo ngotang ole clear sun jamang a sound hi background music ang chi te ka da ve lem lova a ro deuh mai theya na se a clear dan min lo thiam sak do nia helai hi helai te po hi helai building moi tak mai po hi tuna hian a luah ngam lova helai phei hi hotel ni pon ka hria a nge ina helai building tak hi building moi tak mai po hi tuna hian luah ngam lovin a om ani a building a khi chu a che chuang lova amaro chu a min le te an hlo wangin a building nei tu te a luah tu te luah lai mek te an riak chuak nge ani khua kan thlir dawna chhum te a lo tam riau mai le nga la chhum a jing chuaya khilai tang hi chon thui tak mu thei tura kan ngai dewa maro chu chhum a tam em wang khian a bul hnai vela thing bak mu tur om ta lo ni khilai in lo lang khi a him pia la chuan a pia dewa khian khotlang mitlom ngai pol then mitlom ngai pol ten thingpui ten lo luma hilai vel khi rv atan tuna khian an hmang ni in kan hria a chu khilai khi a hmor bok deuh na chu ni to maya khilai lo ka khianin building pakhat a hnawl bok a khimi pia khian a pia building khi a building hnawl a kha ani le ta a an van duina helai van duina to hi a theu neu lo hle mai a rap thlak le mai a van duina tok te kan tor puya hring rem ruat na ni lo khua rel chiat na heti tak mai a in veng in khua alon thleng ve mai hi poi kan ti tak zetani khilai building phei vela khianin anin makhoma ti khan thingpui ten luma khatiang khan arvi tan ten mga khilai building khi tuna lo lang det khi tlang mi khi kita khianin ivan lal rual te nu pa thalak po kha an ta banar kha khilai mun vel khi ain mu khom na helai bor vel hi ain mu khom na ani heti hian lung lei lama tanga aizawl lampang kan hawi le ta aizawl lampang kan hawi le ta mawng changin kan view phei le re daw nia en chian le du han bi chiang le du te kan om ta ka lung lei lama tanga thlir phei khanin lung lei lama tang khan kan han view phei le dawn ani trong ka report han pek te ka tingai meu lova ka hol sual nok rang mai angai thlak te po ha thlak deuh mai theya min lo hre thiam ram dawn nia chuan subscriber duam tak te lo nei bel le zela
in zara kalom khop mai chu bang chuan he video hi karan siam non le sakania I subscriber te in ron pun chaka viewers te kan pun chak chuan video han siam le zel te hi a phur oma video siam le hun hi keimani jok hian kan ngak lela chuan anexa hianin lim en lampang hi han ti lan ve ka tuma amaro chu lim en lampang hi ka bel lutuk lo bang hianin duang tokin ka tuai mam thei lo ba hai poi ka tuai mam thei lo tho na chungin amin na lai vel tak kha han ngai tu a location a so ka hmu thiam tat lawa ai bok lampang hi chu pu vanal pianga video atang khan amin na om ang vel kha ka street view atanga ka hmu kha khalai an RV vel kha ni tlat khan ka hria chu wang chuanin khilai vel khi ni ta in ka hria kan chui chiang ta khilai vel khi lo ni nge ya karan chak chuak ta thei ta ni tam tak hian tam kan la hrelawa street view hi hei hi Google Street View ani a kan la hmang ngai lawa tin a video siam te alo ni ngai lo boka atiang leimin le khuarel chiat na thila hian atangkai khop mai street view ina a hmu thei chin ani chuan amaro chu street view hi kiti ang main road kong an deuh ngor ngor khi ani thina wang khian kong an pia lampang hi hmu thui hi a har khop mai a kong atanga view te hi ani tlang puya wang hian kong atanga lang thei lo hi chu awa view thei lawa Google Map atanga kan han view hianin in chung hi alang thup ringot maya king an in tuna an in lo pian mang ang chi te hi hriat a har em mai ni an in mel mang a hi a chung che hi lan thina wang hian hriat thiam a har thina khilai vel khi pi vanal roli te in kha ani a le kan let chuak le trap to a thil dang kan soi kai te du ani chu aizol lama tanga han lu phei khanin kan soi venual to thau khan ka hria tikhian airtel lo in tar na lunglei kal thin le aizol kal thin chuan lunglei lama tanga aizol kal thin le aizol tanga lunglei pan thin chuan kan hmu chiang hle mai thinin ka ring khilai vel ki chu in bel ve thawin ka ring ole tuna chuan kimi kan street view pa ngai khi chu kan lo du tok don to anga pupianga video mi a street akha lo en mil ta ila keimani theuh khan tikhian leimin te pawh hi anasal zia te pawh hi tikhian kan hmu thei anga leivung khi atlin hian atling khom ten tun mai ni tikhian mo duang tokin a fiat thei lawa maro chu a video kha download a ai ka tianga han ti kwal kha ni lawa tuna street view atanga kan hmu nen khan enge tuna hian a dang lam na ti te kha eng tiang takin nge asok ti kha mi puina kan hriat thei nan khan a hmuna vocal vet kher lo le a video lo en rem chang lo chang fu kher lo te pawh ha kan om theia ka subscriber keima channel bi ka tanga lo entry te chuan tikhianin khilai vel leimin na sat zia kha tikhian kan hre thei ta khilai street a effect na sat nat zia kha kan hre thei bawk anga khi a hma englowa inrel awma kha a thadewa an lo sak le tak a kha ni ta ani hmel ta khi building khi a thar ni in ka hria a hma khan street view a khan khi kan hmutlat lawa tuna khi chuna lo om to ta ole ka ti jong kha kan video thlir ho thei chu chuan sela video le ka in hmu khawm le to nia